tunruma chuan Pocatello Rama High School zirlai KC thihna chungchang kan chui ho le dawn ani kumsang ni paruk kumani a KC po High School zirlai alo ni ve to a heng hun lai hian ramhuai film pakhat chu alar hle a chu film chu kumsang khat zakua somkua paruka release ani to a KC point mu nom ati hle ani KC chu high school zirlai ani to awangin ngai zong tepo alo nei ve to a abial pa hi Matt Beckham ani a thanga lai chu anin zui ve to ani thian pahni Brian le Tori te an nei boka an pali hian anin kong ngei hle a KC hi meiche mel thatak samdum thalap mai le meiche fing tak ani a tin lemzia le rimoi tum athiam em bok Brian le Tori te chuan ramhuai film chu mu nom anti em thina an pahni chauten Sony camcorder mangin video te an siam ve na sa thin hle September ni somni pakhat khan KC chung te chu cholmang turin an jin chuak ta atuk September ni somni pahni sang ni paruk zana ni a KC le abial pa le an thian te pahni Tori le Brian te chu KC te ina hlim takin anin koma Tori le Brian chuan KC le abial pa met chu hun tam zok an man theinan ti in an chua san ta a KC le met chu an hlim le a zante a reihnu chuan met po chu a ho ve ta a met a ho nu chuan KC chumu turin a room lam apan ve ta a September ni somni pathum chohnulam thleng chuan met chuan KC chu a betlang thei talowa an karla chu anu in nakalnan a mangdai boxi met chu amang angtran ta hle a thian pa Tori hne na chuan KC a biak tlang theilo thu le a thei chuan a chanchin lo wangai ven ngal turin a hrila ma se Tori chuan di zila nei lo thu le KC chuan engma a to lo arin thu alo soi boka a buaya wangin kol a chang man lo ani ve thei bok ti in alo hnem ve a ma se metaril ru chu anuam thei to mot lo atuk ni somni pali September sang ni paruka chuan KC chung te jin chu an ron ho ta a kongka chu a chung lama alo in kaltlat maya KC chu an han aw vak vaka chang tur reng anom lo ato pan beidong chuan kongka chu an ti chetaringot maya KC chu an hmu mai lo a ma se living room a chuan an thil du lo ber an hmu ta a KC chu chuata thisen nen alo mu koi nuai maya hliamanga hle boka rang takin a chung te chuan 911 an kola police porei lo te an lo thleng ngala police te chuan KC hian ama hotu emo mel ma te aneyem ngai zong te aneyem ti in an han zota KC chung te chuan ngai zong chu anei thu le mel ma aneyan hriat lo thu in an changa ti chuan angai zong met chu rang takin an ko ngala thu an han zo chian chuan met chuan ni somni pani zana an len thu le a ho le mai thu te tin an thian te pahni Tori le Brian po an len ve thu te a soya ma se an thian te pahni chu ama ai po a an ho masak thu te a soi tel bok police ho chuan Tori le Brian chu thu zo fia turin an ko ve ngal boka Tori chuan dot a soi lo nan anu le pa an ko tel boka Tori chuan meta nena hun hlim om takan man lo an hlo awanga an ho ma thu in a changa Brian po chu zot ve le ngalin Tori a soi ang deuh bok chuan alo soi ve le a police ho po chu an buai tamap mai a chung te ho po chu thu an zot ve le a ma se a chung te chu an vaya an jin bo wangin tu ma a chunga chu tiang ti tur anom lo thu in an changa police ho po chu an ti vak ngai na an hretalo autopsy result lo chuaka KC chu voisom ni pahni lai chem te a vi ani ti an hreta a ma se tu ti nge ni ang ti in an buai tamap map mai chui zui vak ngai na an hretalowa ma se ni khat chu an hnu chui na thila an ma ni pui thei tur kol an dong tatlat mai ron kol tu chu KC te classmate ani tlat mai
September ni somni paruk sang ni paruka chuan police te chu KC te skula chuan an kalta a Tori le Brian te chuan an pahni in ramhuai thon thu an phua thina chu mai baka an school bulvela chuan chung an thon thu zia te chu an pahni chuan an changvel thina Tori a phei chuan ama puala ramhuai thon thu a phua nual thu asoya silai le chemte anei treu thu asoi bok tum khat phei chu Tori le Brian an thon thu phua pakhata mipa pahni in an thian nu an tha thu an phua ti te chu alo hrilta a chu tiang thu an hriat nu chuan police te chuan Tori le Brian chu an ring hlelta a ti chuan Tori le Brian chu police te chuan thu zo fia turin an kota a thu te an han zota an dop tran ngala police te chuan an thon thu pakhata mipa pahni in an thian nu an tha thu thon thu an lo phua chu an classmate pakhat chuan police te a hril thu chu police te chuan an soya an hlau thong tran hlea ma se in puan mai an la tum lo ma se police te chuan thiam tak chuan an han dop zela Tori chuan a hlau thong to hlea a in puang tange nge a Tori chuan thil thlen dan chu ti hian a soi tran ta a Tori chuan KC chu a vei ruk thin thu le ama nen ni lo a thian pa tho me ta nena anin zui thu te a soya KC chu nei let ngei atuma ma se thei tak lo wangin KC chu tha atum ta ani ti chuan awane siamin September ni somni pahni sangni paruk zan chuan KC chuan a thian te pahni Tori le Brian te le abial pa me ta chu a chung te an jin bawa wangin leng turin asom ta hloma an va thlen hnu rei lawa chuan Tori le Brian a chuan thla fal duang taka chua sanin KC kar mangin Tori te ina me ta ho hun chu an ngak ta a ti chuan me ta ho hun om vela chuan an valet le ta a KC kar chu garasa fel takin an da ta a ti chuan KC te garasa chuan ramhuai ang thei ber tura in chein glove an buna mas an vua an mai vel te cheidang lamin thom hno po arap thlak thei ang ber ha in KC te na chuan an lut ta a ramhuai ang thei ber tur chuan KC te chauka le sitting room vela bungrua te chu an ti ta tarum rum maya light an off ngal boka KC chuan thom a hriat vele anin hnuai lama chuan a chuk ngala amudona light on sa veka da te chu alawin off tak veka wang chuan aril ru chu anuam zan lowa ti chuan light chu a on le a an bungrua lo tladar nuai te chu lauril ru takin a chhar khoma anom na hmun ngaya chuan arem fel le tana chutia bungrotla arem fel lai chuan a hnung lama tangin a o hriat than tak chuan KC ti in a lo kowa KC churang taka le hoin ama ron ko tu chu awa en ta a KC chuan hlau takin tunge ini ati a tran pui tu a aw tawak waka chuti lai chuan Toria thian pa Brian a chu alo biru char chara Brian chuan a thian pa Toria thil tum reng reng chu a hre ve lo chutia KC chuan tran pui tu a aw vak vak lai chuan Tori chuan min hlau su keima Toria ka ni e ati a KC chuan nui vak vak pa in he tiang thil te in fiam na chiam ni ati a ta chuan Toria chu a thinarim ta a Tori chuan nangma hian a sin kanun hi in fiam na na mang ati le ta KC chuan Toria thu soi chu a hre thiam lo hle a enge a thu soi om zia ti in a zot let vele a chu ta Tori chu in sum theilovin kata ini lo chuan tu ta ma ini big lowang ti pa chuan a ip te a chem te chu ala chuaka KC chu adula avita a chu mai chu du tok lovin a taksa mun dang danga chuan voisom ni pahni lai avi thu a soita a chumi hnuwa Brian a chu awin an in lampan turin a soma an pahni chuan an chuak ta a Brian chuan an ti thai satlia tur angaya ma se chung a thil mu te chuan ati chi ai em wang chuan Toria soi ang chuan a om tamai boka Toria te in an vathlen chuan an thom no hak le an man ruwa zong zong ba ka an video pakhat mi an that lai lem an chan te nen chuan Toria te in bula chuan an phum ta ti an soya
an soina hmuna chuan police te chu an vakal ta a an soi ang te chu alo om ta veka chung an thil hmu le toria in puanna awang chuan tori le Brian te chu an man ta ani August ni sari sang ni pasaria chuan court chuan thiam lo a chan tira ma se kum tling lo an la ni awangin kum sang ni som thleng chu State Correctional Institution a enkol turin ati a ti chuan kum sang ni som pakhat atangin jail pa ngaya kum som thum chung tang turin an chung thu a rel sakta ani